thliar kar nuam tak mai che zuwa chuan Peter pakhat ni tin lungai reng a hun chiar hi a oma a chan chu kumliam ta khan atunu chu bazar an kallaya ti bovin heminu hian api hian anun hi nuamin a mangzui tamia lo ani zing tin beiseina nena thochinin atunu chu ronlet le ni hian a shachina ama iro chu ami thla mai lo ni le chinin nikha chu thil beisei om to lo tak mai ron thlengin atunu chu a hnena aron kir le ani thlir tu te inva in chibai vek ule tunchum video a chuan thon thulung chhia thlak tak mai mitam tak vel trap tu Peter pakhat le atunu chungchang kan ngai thla hodona he movie hi Canola ti ni in kumsang ni som paruka release kha ani a atop thlengin thlir tu ten milo en sak vek donia he me chenau pang duom tak mai hi heiji ni in abula Peter rongkal hi api ani boka api hi sea diver ni in tuithuk taka te swan lut in sangha chi sang an man china haiji hi api bula cheju thliar kara achengani haiji pa hi boral to in anu hian pasaldang a sana nule pa neilo ma se api hian a mangai em awangin api bula hian a hlim em ani nikhachu api hian color pencil lei sakin chumini atang chuan haiji hian milem chi sang aziak thina lemzia hi nuam ati em bokani nikhachu haiji chuan api hnena zona zotin kapi van hinge liana tuifin rat hi ati a tuifin rat hi alian jok ti in na changa haiji chuan kapi alian jok shaturin atop imhu ve to emni ti in alo zot leta api chuan an top na ka mu angai hleinem ka thin lung hian alian jok a shatop mai ani ilo pui tling anga ishathiam ve mayang ati a chumi zan chuan haiji chuan a color pencil thar mang chuan api lem aziaka ama ero chu asam a color fel ma chuan api chuan muhma turin aron shila a chan chu atuka in neina a an kaldon wangani heji chuan a color pencil chu abeka da in api bula chuan amu a atuk zinga in neina a an kalpa chuan bazara te ampeng koya api in haiji thil tur en kwa lai chuan a han hoileta haiji chu apula alo omto reng lo maya mun sanga te chuan zongkwalin atunu chu khoya ma mu tur a om lova rilruna tak chuan a om zuita ani kumsom pani alo liama heiji chu lo tleirol ve to in chanu pakhat minhi aneya makeup dora te kaldunin minhi chuan makeup tam tak dor arang chuan arua an chandun hian enkoltu neilem lovin an khosadun ani minhi hian makeup alom ema du to ka a makeup han man vel chu anwamti berani lain haiji ero chuan makeup hi alom zong ani velem lova lipstick a mu te hian in noi ve ai chuan lemzia nan man nuam ati zoka heiji te chandun an omdun lai chuan tlangwal pani ron langin heiji te chandun nena chuan kan na min tho sak ula eitur kan pe ang cheu anti a chung mi pa te chuan min hi chu no chi zuar lema trantirin hotela mi pa pakhat hi vamu tir antuma min hi nena chuan engma iti tak angai don lova lem fachan zong kha ani mai anti a min hi chuan a hupur em awangin haiji zok chu min hi aya avakala hotela mi nena an omlai chuan chung mi pa pani te chu ron lutin haiji ompui pa chu an va blackmaila poisa tam tak dilin ma se chu pa chuan alorem tilova chutia poisa alo pek du lo awang chuan tlangwal pani te chu thinrim hle in an soi sata a an soi sakpa chuan alu tovin chechang theilo hian atluzuya athinge adam tipo haji te chhanza ho chuan an shat lo awangin an hlau chuan hotel churang takin an tlan chha sana an thil ti chu police ten lo sha in man ani an hlau awang chuan khosak pa ngai po a khosangam to lovin kholaya te chuan an riak mai china min hi in eiturte haiji aron pek lai chuan an eitur koma chuan naupang bo hi alo chuanga chu mi bo antar chu haiji ni in kumsom pani zet aliam hnupon api chuan beidong du lovin alo zong trang hi alo ni a chuti lai chuan Jeju Island lo langin api chu kohar takin hun alo mangchina
atunu zon po chu chol sandu mia lovin engtik nia emachuan aron letle aring em boka atunu nena an chen dun na thin a in po chu real estate a thok pakhat hian leitumin alo hel vering boka ama ero chu hral phal lovin achan chu he in hi atunu nena an khosak thina nimai lovin atunu aron le thut po a apan nge na hmuntur ani awangin atan tiral chu thil thei ani lovani an chenom pa sukho po rongkal fo thinin haiji po ma khan haiji hi angai na ve em thina ama ero chu haiji pi ina aturna amu chuan inchu shala nun tharanung mai turin thuron ape fo thina ama ero chu haiji pi chuan chu inchu haiji ron let ma chuan shal atum lo burani sukho chuan nikhat chu phone call dongin haiji an mu thu an ron shila api chu phurle manmo takin police station a chuan avakala police te chuan haiji kha abolai khan anu in akit na pani te in an shila anu chu car accident na wanga aboral ta ka wangin apashan chuan orphanage home ada ringota anlo ti boka chupa ka police te chuan DNA test po uluk taka an kalpui vek thu anlo shil bokani api chuan haiji chu vapan nain uluk tak le sik takhian avabel changa engatinge minlo zon chua itum mia lo ti in azot poka haiji chuan kanu in iboral to angin minshila atia chu wanga lo zon chua tum talo ani thu ashil boka atunu amu awang chuan api lungai na zong chu limna a ron in thlakin thlate lahovin khovel chu atan ron vul thale ni hian asia a in an thlen nu po chuan haiji ron le chu lomin nuam an titlang le a haiji chu aruma lutin atet laya alemzia bangalola intar te chu enin abo chu zonga a color pencil zingami akol aro em chu la chhuakin aboma chuan ada a api chuan chu lo sha in kha ilola kol thareng animo iboni a bazara ka shwai che khan thil thatak tak le sak che katuma ama ero chu tikhan ilobo ta dei kha ani a tuna chuan ka muto che a kan hun nei te hi hlim takin kan mangtlang to donia atia chu zan chuan hlim taka hun mang chho zelin api in khang hun zong chunga ril ru ha renga hun aman te kha voile khata lakbo angdiak ni in an pi tu in mu le na chu chen om khoveng zong te pon an lom pui em ani heti lai hian heiji mela chuan nuam ti mel mu tur a om reng lova atuk jing alo ni chuan api chuan bazara te shwain thom nomoi tak alei saka heiji chuan nuam ti lo ruk na riaw anei awangin achanu min hi chu avakola min hi chuan hotela papakhat ansoi sakron kha alathi lo thu ron shilin hotel nei tu te chuan poisa tam tak poi khoi tu te hne na tanga an phu thu ron soin an tangwal company te khan kong eng kima heiji chu an mo pu vek thu aron soi boka chung thil heijin an sha chuan alungai ema phone booth achanga achwa nu chuan Jeju Island cheng ve tho tangwal pakhat hana atonga hanan avapan nei lai chuan haiji chuan minshia mi aloti a hana chuan he island omzong te chuan kan shevek chelom aloti a asai kala chuan phurin clear card chu an fan puya atu ka chuan heiji chu skula te kalin hana po chu abula aron thuve a api po chuan an chen omnu minyang hena chuan haiji te skula an art teacher chu zong chhuak turin alo shila achan chu atunu hi lemjak thiam takni tir atum em ani chuti lai chuan an school ron lang le in an art teacher chuan lemja turpo phau chhuak lem lovin andu du jak turin zirlai te chu ashila heiji chuan lemja tu reng chu ashavelova chuti lai chuan an zirtir tu chu abula ron kalin iril ru a om angkha jak to pro aloti a ma se haiji chuan karil ru a eng ma a omlo zia tur ka shat lo awang hian class atang hian min chwa tir meidon emni ti in alo changa an zirtir tu chuan dam taka lo chang letin chwa tir don love zia tur ishiat ma lo chu class a hian I thu reng jok don ani ti in alo changa zirlai zong te chuan an ril ro om ang te chu ziak so vek to in haiji ero chu eng ma zia tu shelovin a om renga an zirtir tu chuan ati ngei na ngang a om lo ani kha va ho to meiro alo ti a
Hazy chu lungni lo tak hian ho an tuma chuti lai chuan a pencil bag chu titlapalin chuta chuan lipstick pakhat lo omin lipstick mang chuan lemziak chu atanta a khua alo thim jan ti chuan an zirtir tu chuan Hazy chu lo hmu in ila ho lo animo alo ti a chuti lai chuan Hazy chuan kalemziak ka zo to ti alo changin classroom chu achwa sana an zirtir tu chuan Hazy thilzia chu avaena lipstick chu lo mangthiam hle in alemzia chu amoi hle ani ti a she thaya hana chuan Hazy chu lo nga krangin ina chuan a shwai ho a api po chuan pona chuan lo nga krangin Hazy lo thlan hu chuan ina chuan an lu dun ta a eiturte Hazy chu lo siam sakin api ina asiam thiam mai steam rice chu api chuan Hazy chu an bara api mangai na chuan Hazy chu ne hle in nukul tron chung chuan a eya atu kalodi chuan an art teacher chuan Hazy chu lo kawin an school huana milim pakhat chu ziak turin alo ti a Hazy chuan color man atum lai chuan an teacher chuan pencil mang tura lo shille in Hazy color manga lemziak chin pencil manga lem an zia chuan adu angin amang thiam lo hle a chuti lai chuan api po chuan an thanom nu miyong chu lobia in Hazy hi aron le nu hian kan thler kar hi bello le nuam te lo riawin ishevelo mo ti in alo zota kan in luilu tukte kan bathroom luilu tukte hengte hi nuam atilo ni in isya em ati a mi yagi chuan anive thei mai theini ti a alo chhana wang chuan Hazy pi chuan in changkang jok nei atul riaw ni a shiatna aneya Hazy ina ale le nu chuan an art teacher ina lem azia na bu hi amu a thiam ati hle boka api chuan lo mu ve rengin lemziak lama atui chho hle ani ti a hria chuan alom hle maya a chan chu atunu hi lemziak thiam takni se adu em wangani in leisak tum thin tu real estate ami kha api chuan kovin hun rei tak chung hral a phal reng lo atunu ne na an khosak na thin in ngei chu atunu alo le to ni a hriat awang le atunu chuan in thazo ka chen adu zok ni a hriat awangin hral atum ta a in leitum tu po chu lo phur hle in lekha tul ang te chu an ti fel ngala school lama po chuan an art teacher chuan Hazy chu lemziak lama sang tak athleng theidon ni a hriat awangin nasa takin zirtirna alo pe a thilpoimo tak Hazy hena chuan an art teacher chuan shilin lemziak tutam tak chuan lim thalam an on china ama ero chu lemziak tudik tak ni tur chuan lim thla chap ni lovin a englam po thlir tel thiam angayania alo ti a skulam ban nu chuan hana chuan Hazy chu mun thoveng taka hian a shwaya music moi takte an ngai thladuna chuti lai chuan Hazy chuan phone a man du thu hana chu a shila hana chuan a phone lo man tirin Hazy chuan a chanu min hi ava bengala ama ero chu min hi nen an in piang re ma chuan tlangwal pani te khan phone chu lo chu sakin an ron vo zuya hotela kan thil ti awang khan sumtam tak kan choi angai awangin poisa min ron thon anga yang an ron ti a chu thila sha chuan Hazy chu abuai chana lemzia te po chu tuilo chhovin an art teacherin an fui ngel po chuan engma aziak du lova chutia a om tlatawang chuan an art teacher chuan api in thiltam tak apek te chu arom phora Hazy hena chuan inun hi a olsam lawani ti kashia ma se ipi hi han enla nun thazok ineinan itan thiltam tak ati sakche a nangma itui mi alo ani pon ipi wang talpon malam panin ibei sham don lom ni alo ti a Hazy po chuan api atana a in pek na te a thanem ngai na zong te po a hriat vek awang chuan alung chele a chumini chuan an thlerkar mi puite chuan festival an manga api po chu in thoina te ti in abuai ve hle a chumi chu remchanga la in Hazy chu api ruma poisa ruk tumin aluta chuti lai chuan api po chu Hazy lim taka a om theinan alo tong trai ve mek boka Hazy po chuan api bank passbook chula in benga chuan poisa withdraw turin akala a han ti don china nima sila api mangai em tu poisa chutianga han ruk sak mai chu a she em awangin a thul le ta a in lama chuan api chuan a passbook chu lo zong ve in
amu mai lo awangin police te chu an kawa haji aron let nu chuan api passbook chu arukte in ada le a chu ko chuan lo mu manin api chu ahan shila ama ero chu api chuan alo oi reng lova anuwa chuan haji mezal zurulai chu api chuan an mu a api ina mu awanga thuruk atumek lai chuan khoimo pakhat milo pavete te in api chuan alo dil ve a api in mezal te an tan zo nu chuan haji nena chuan van khingeliana tuifin riat hi haji min han shilte ati a haji chuan olsam takhian van te chu alian zok dayang chu te in alo changa api chuan ilo puitling ve ta hle mai eng tiang pon shingnun hi har sama se itana omreng tur an om chung chu shingnun hi a olsam pha viau zelania chu wangin tim na nei mi alovin iduang takin nungang che itan hian ko omreng donania thildang chu keima in ka chingfel vek mayang ti in ashila atu ka chuan haji chuan api nisa nuaya na thoklai chu awamu a api akhongai ema wang chuan sunscreen te vanoi sakin api po in chutianga atunu in amangai na aron lantir ve chu alom hle a an art teacher po chuan haji chu lemjak thiam tak ani nan chuan theitop alo chwa pui ve zela haji po chuan an teacher du sakna chu shethiamin ma ason chakhle boka nun thatak neya jeju ailena khosak reng po chu athalel em to ani nikhat chu api hena chuan kapi irwalin tui chungte ke enve thayangem ati a ama ero chu api chuan lo thon pui dewin alo rem tilova ama ero chu angen lui tlat awang chuan remti sakta in haji nen chuan tui chung moi tak maite sangha moi tak te chu an enduna nuam an ti hle a chumini vek chuan alemzia thar chu an art teacher chu vamu in chu lemziak chu api lemni in an teacher chuan moi ati ema haji nena chuan helemziak hi amoi tak setani hetiangani chuan siola art competition nei tura telve ngeila a chaton hi aloti a school bana hananena an holai chuan mi pakhat hian haji chu ronkovin hajin an mu chuan amela chuan omnum lo na ron lang thein hana nena chuan min hosan lokro ti in chu panen chuan an in mufala chu pa nena chuan engtin nge milozon mu theya ati a chu pa chu tudang nilovin apashon hi aloni a chu apashon chuan anu boral nu a haji chu orphanage home da in haji orphanage home a omto loti asiatin haji chu poisa dil turin alo pan hi aloni a haji chuan poisa pek tur anei lo thu alo shilawang chuan min pelo ani chuan ipi hnena kakalanga kadi lui thawang alo ti a haji chuan chu thu chu asia chuan apashon hnena chuan kapi hi ron nai reng suang che poisa chu ti dan ka ngai tu sakton chenia apoimo ber chu kapi hi nai mi alola ani mai ti in achanga chu san chuan haiji chuan api chu lamziak chu mu ve in apin an en chuan atunu in ama lem nge moi taka azia ka ni ti amu chuan alom ve hle a atunu chu lemzia thiam ati em bokani api mutur chu haiji chuan mangai taka puan sintirin api ina adu saknate ama ina ta zong ahan ngai to chuan atan api chu hlu ati ema api amu thil nu chuan atet laya api lem azia a cheizo mantak lo kha chei chhun zomin azo fela atu ka chuan haiji chu siol lama art competition nei tur chuan akaldona akalma chuan apashon chu va mu in api poisa aruk chu avape a poisa kapeto chi a kanuna tang hian kalbo wangang che ti in ashil boka ti chuan art competition a chuan telin competition a zo vele chuan akalbova an teacher chuan haiji chu akalbawani ti sha in ale khanu chhia te chu an chiara chu lekha a chuan zirtir tu helem ziakhi in puana te in aming kaphoa thiltam tak mishil to chungpo khan ke chuan limthlathim tak chu kathlang zo kani kadu wang ani haulova a englam chu kata tur ani velo wang ani zok chu wangin khongai taking kapi kha milo enkol sakdonia ti alo inziaka sukho chuan haiji kha arin hlel em awangin DNA alo testira DNA rizala alandan chuan haiji chu api tunu tak ani loti asha thaya ama ero chu api chuan lopom du lovin api chuan sukho hena chuan
heng DNA test result run keng te hi kapom lo chu wangin min kalsan ngal ro te in alo shila hanapo chuan haiji chu ngai ve hle in haiji in a phone a man saklaya avabiak number kha avakola ti chuan haiji chandu min hi ne chuan an in bepopa min hi chuan hana chu engkim shil vekin min hi I tlangwal pani ten anti boy lai chuan hana chu police tenen anwa thlenga ti chuan haiji po chu police station a hruai ani a chuti lai chuan api ron thlengin trap chungin haiji hena chuan ka haiji kha ini lovem ni mitam takin ini lo thu min shila ma se dot an soini ti ro min han chak te ka haiji kha ini em ati a heta hian thon thulung chha thlak tak chu ron in tranin haiji anga api in angai hi haiji tak tak kha lo ni lovin police te po chuan apashon chu anur shwai lut poka haiji chu in puangin thil kaldan dik tak chu ron langin khatia api in haiji I bazara ati bolai khan anu in lo shwai sang dein anu chuan apashon nen chuan fa pakhat hi an lo nei ve boka ahming chu yon ni in anu in haiji a shwai ho nu chuan nasa takin api hnena letle du chuan atap thina ma se anu chuan api hnena letle chu aphal to lova ni kha chu motora an chuan holain apashon chuan haiji nu chu hawin engatinge fa kan nei to reng chung po in ifa masa chu kan zinga khosaktir itum tlatle sumlam kan harsa si a letir le ro ati a ama ero chu haiji nu chuan du lovin an in hauna sata hle meya chuti lai tak chuan an motor chu motor dangin ron su in he che chualna a hian anu le haiji chu an boral ta a apashon le afanu yon chu dam chhuakin chuti lai chuan insurance lama an mitir run kalin yoni minga insurance ti a omawang chuan boral zinga chuan yoni atel tello ron chian tum hi alo ni a chu thu apashonin a han sha chuan asum du na chuan a thinlung chu ne in haiji chu yoni anga lantirin yoni zok chu haiji angin a chua ti chuan insurance poisa te chu anei ta vek bokani afanu yoni chu aron har chua chuan engma soilo turin avau zui bokani he apa thil ti awang hian yoni chu ladam reng ma sela dana chuan thidai to ani awangin haiji minglem mang chuan yoni chu anung chhun zomta ani api in thil thendan zong zong te ashat nu chuan aril ru ana em maya a hlimna lo let le nia angai zong zong te po alungai na bel cha tu lo chang zovin shiom ti tak chuan hun amanga haiji le malo chang yoni po chu ani na dik tak athup tla tawangin kum khat tang turati ani a jela a omlai te chuan haiji chu ngai tua reng chinin api ne na tanga mangai na adonna satur ziate an in lai china nge tur ziate angai tua chuan haiji chu vanei ati ema chuti lai chuan haiji pi po chu ruha taka anun mang chho zelin atunu angai lutu ka wang chuan ral khat atanga aron ko ni te hian a hratat zela ni khat chu art teacher khan api chu rontlo in kapi itunu khan art competition a khan pakhatna ala ania aron ti a hei alem ziak po koron ken sakche ati a api chuan lodu lovin alo nara amai ro chu art teacher chuan kapi idu lo thiang lawang helem ziak hi nangman beiseina ipe ka wanga moi taka azia ani a khongai takin min han en sakte ati a api chuan chulem ziak chu a han ena alunga chem ema chulem ziak la chu soitak angin in puana ti ani a chulem ziaka chuan api le nawpang pani tuichunga an omlai lo langin chulem ziaka nawpang pani chu haiji le ioni anni a akai tu chu ama ngei ani chulem ziak te chuan beiseina englam pang hi an lo pana helem ziakina alantir chian em chu yoni hi haiji lemchang ni ma se api chu athin lungzong zongin alo ma ive rengani ti asha theya api ngai sakna le mangaina adon te po chuan athin lunga ne ve hle ani ti asha thei bokani chulem ziak omziate api in uluk taka an en chuan amit tui chu danzo ruwa lovin atlana sa hle a kumsom pani zat katunu katibawa tunu thar kanai le a chupo katibau le ani ti in alung che em ani kum aloliama yonipo chu jela tang chuan achhuak to a dor pakhata thokve in nikhachu sukho hi yoni mutur chuan alokala yoni hena chuan api chu adam lo thule nursing home ada ani thute ama ero chu nursing home atanga atlam bawa wangin
achin an hriat lo thu alo shila yoni chu nursing home a api omna thin room a chuan vakalin chu room bang te chu haiji lemziak te chuan alo khat veka api thil da khomna a chuan haiji bohlima an poster siam mi bo zon na po chu a mutela chung thil a enlai chuan yoni chuan api kalna om chu hre chuak thutin api in haiji ati bona bazara chuan avakala rei tak azon hu chuan api chu konglaya borsor taka va mu in ring takin avakawa api hian asiata ahlawa chuti chung chuan iani amu vele chuan athin lungzong zongin atunu bauta heiji ngei kha ni in aring ngetlatani sukho po chuan api ina ashal tak in chu iani te pi tu anchian le theinan lua avadila ama iro chu anlo phalsak lova sukho chu beidong du lovin lung chetaka thil omsiate asoi nu chuan anlo phalsak ta shramani Jeju Islanda chengdile iani chuan haiji le api an chen dun lai angthei berdurin in te chu an siam tha a an vok ngai nat em thin ang te po chu lalut ve bokin iani po chu api in zia omlam apan theinan haiji ang chuan nung chhun zomin api chu hrai ho in uluk takin a enkola an in po chu hlimna in alo khatle ta a classic jing khowot taka chuan hiyoni chuan api lem chu ziakin alem zia lai chuan api chuan hiyoni maya chuan rong ron tatin hiyoni po chuan tatlet ve ngalin an lungai na zong te thehil ta vek ang mai hian hlim takin an infiam zuya hiyoni chuan api chu kong eng kima pui bom zelin a hmangai na pek thei zong chu a hlan veka nikha chu khwate thlira an thudun lai chuan api chuan onem takhian vante hi tuipui zau taka hian a in ngatani ati a chu vele iani chuan thil hre chuakin ama khan api khan van nge lian zoka tuifin riat ti alo zo to a chhana dik tak chu tuifin riat alo ni rengani ti a hre chuaka zan alo ni chuan iani chuan api chu mutirin api ruma chuan tape recorder hlui to tak mai hi a mu a an han playa api in zel atan laya angai thak tura a record hi alo ni a chu record ta chuan api chuan heiji ti in ka ko rengang che o ama dei to achang khan katunu heiji inilo ti hi ka shadai to alom van nge lian zoka tuifin riat ti ka zo lai che khan ka heiji dik tak chunila tuifin riat ti khan min chang ngei dona ma se ka heiji inilo ti she chung po hian kapum phallo ani achan chu katunu ang thawin ke enche a kayoni ini chu wangin nitura kadu sakpui em che lemjak thiam ropui tak lo ni ngeila ke hi tuichung lut mi anga nung thin kani a kanun hi a ol ai lo em a she om taka hun ka man lain nang katong che a nakina chuan ka thi hun po ala thengang chung hun po chu lo thlek se min ring ro kalsan che hi kadu lawani kathin lungzong zongin ka mangai cha ka haiji nen hian indang lamna pakhat ma ka shelawa kathin lunga mangai na omzong zong hi haiji ka pek ang thawin inena po hian ka pe ani ipi kani ti hi sherengla theingil lawang che ti aloni a yoni mangai na donglo nawpangte ani laya anu ina bora san apa in orphanage home ada akwal mai ni bok har sataka nung chhochin ina chutiang mangai na andong chu ropui ati ema insum zolovin na satakin atrapa kapi min ngai da mangche bum che kha kadu lawa kathiam lo uvekani min ngai da mangche ati a hun akal zela api chu ataksa te chaklo chawin hospital a oma pangpar angai nat wang chuan yani chuan api room zong ta chu Canola par chuan a chei khat veka atunu haiji anga angai yani nena chuan Canola pangpar te an vulmoi tak hi chuan an moi te asin ati a yani ku chu wanin a ming dik tak chuan ron kovin yon tuna chuan kahun atop don to a haiji pon milo nga krengani yani chuan mitui parol chung hian min kalsanin engtin nge ka omang aloti a api chuan hiyon lungai reng su nun hlim om ber mangla katunu huaisen takin malam panang che katunu iron ni hi kalom ema ka theingil ngai to lawang che he khovel ka chwa sanadi pon ka theingil ngai to lawang che ati a ti chuan chung thil a sei zo chuan api chu a boral zuita a
Yan chuan api chu mangai taka abianga chulin kapi keipo itunua min pomawangin kalom tak zetani idu angein nunhlim om tak chu kalo mangei donia ati a sindang ronlangin Canola pangpar parvul chuk na hmunzau taka hian api chu lolangin ahan hoi chuaka hlataka atunu haiji lemziak nena api nuisa nga lothli reng chu avahmu a tichuan atunu nen chuan lim takin an omdun ta ni yoni ronlang le in api du angei chuan lemziak tular tak ron ni to in ama pualin art gallery te adina alemziak tam takte su mi in an hanthira thiaman ti in an hlut ema tichuan thanthu po chu atop zui veta ani ole thlir tu te atop thlenga min lo thlir sak awangin lom thu kan soya he channel hian video thatak takte ron ti chhuazel tum ani a in ngai na zong te ani chuan khongaya min lo like saka comment te min lo pek sakin la subscribe lo ten min lo subscribe sak turin kan in nge na video danga kan in mule vektonia